ole kan video masa khan zai pol huanga conductor mo phurna le poimo na chungchang kan zir hawa mineral leadership chungchang te thlarau lama input seina te kan zir ni khang kan sei ba ka po khan sei tur le zir tur tam taka dona amai ro chu kan zir ta ka tang po khan mason tum tan chuan mason tur tam tak don ani tun tumai ro chuan member telam mo phurna kan zir ho dona conductor hian mo phurna poimo tak achel rol hian member te po hian mo phurna kan ni ve ni voina hian zaipol member ten kan mo phurna te kan hriata kan zir thar anga in ka hria chuwangin thiam lo tak chungin karon buat sei ve a kan hloklan ka be sei zaipol huang member te mo phurna kan tilna zaipola koshan zaipol ani emo bial zaipol ani emo hei hmun thin khata chon koshan zaipola ya hian standing choir tin kan ding thin ani hei su thu shan lo ni ta se khang kan tilna zaipola khan thei top kan chho tur ani achang kan tela achang kan tel lova khati anga kan mai mai chuan kan rong bol na hian atur thin chuwangin kan til ro ro ni chuan koshan zaipol standing choir bial zaipol te pawh ni se thei top kan chho tur ani tin kong eng kema in sum the hi apoi mo do thei te zai dam te thu hnoi rol thu oina te pawh ning chu khang te pawh khan kan in sum theya do theina kan lo thla cham thei tro thu oina pawh kan lo thla cham thei chuwangin khang khan kan chak lo na zona khan in sum thei apoi mo ti chon zaipol kan chuan zuk le hmuama fil hlim hi tha khop mai hei mi zel zuk te ku vei te hi zai rong bol tan chuan thil thalo takania kan sim theilo ni poin a om to kan hriat apoi mo khop maya sim thei tluk chu om lo chuwangin kong in kema kan in sum thei kha apoi mo ani pathian rong bol tur chuan pathian rong bol na peng poimo tak ani ti hriain thahnem kan ngai tur ani hei thuhril rong bol te rong bol na peng hrang a awm ani tro zaipol rong bol na pawh hi a poimo a bible hun lai tang to khan pathian hian zaipol rong bol hi ada poimo em a chuwangin kan rong bol na peng poimo tak ani ti hriain thahnem kan ngai angai ani ti chuan hla kan rem don te emo program poimo kan nei don ti hian fian riala tong trai a poimo khop maya kan rong bol na tur atan tin baka keimani thlarau nun lam tan te kan telna zaipola thahnem kan ngai theinan te thil danga te pawh ning chu fian rial hun nei thi a poimo a ni khata darkar somni pali hun kan nei ni darkar khatal hi chu pathian tan hin fian rial hun hi nei thinila keimani tan le kan rong bol na tur zel atan hian chu apoi mo a tong trai bible thiar fian rial hun kan ti khan ning chu khating ang chi khan nei tam a tha khop mai ti chuan mitam ta kan boi thin na chu zaipol hajirte lharem le fe chu chau te hi kan tel tur mo hi kan tia koshan in khom abik takin nilai ni zante in rin ni zan in khom te hi kan thla thlam deuh thin hian ka hria chuwangin zaipol kan chuan midang ai hian koshan program kan ngai pui mo tur ania zaipol program kan ngai pui mo ang chi a hian koshina program siam in khom te ngatlan te po kan ngai pui mo tur kan ngai pui mo tur ani tin zaipol kan telani chuan conductorin kan vocal ring tingo chumi azira chumi pat chuan nang omro entirnan nang chu soprano saturani contralto saturini nang tenor saturani bass saturini tia minda na hmuna hian thu oi ta ko tur du lo kwal vel kha amoi lowa aza om lo bok chuwangin conductorin
min dan hmuna chuan thu oi taka kha kan ti tur ani tin mihring thiam na hi a in chen lo ni tro a then zer sang deuh te zir hniam deuh te chung ko din hmun te pawh a in ang lo thin chuta chuan conductor chu zirna lama te pawh ani mai thei tro ei zon na konga te chung ko din hmuna te thlarau nun lam thleng poin aniang chu keini aya an lo hniam ani poin min hroi tura pathian ruat ani ti hrein za takin kan en tur ani conductor ber kan za lova kan nam nul mai chuan keimani kan dik lo tina ani chuwagin thiamna lama te thil dang engkima keini aya an lo hniam ani poin min hroi tu tur an ni ti hriain kan conductor te kan za thiam tur ani zaipol in kai hroi dan chungchanga kan ho tu ten thuron min pek te min lo zil ani puin thin rema lak lo tur ani chutiang kan to khani chuan in siam thatna tur kan nei ni ti hriain tu hnuai rol takin do thei takin an thu soi kan ngai thlanga kan zom thin tur ani tin achunga kan soi zaipol kan omani chuan kan tel na zaipol tan thei top kan chho tur ani kan ti rual khan hlazirte kan ngai puimo angai tin tlai lo tur ani har satna wanga hla kan zir thei don loimo kan tlai don amo ani chuan a chan chiang taka soin conductor te mo he then chon director te kan nei chung mi tin hena chuan hril thin tur ani kan har satna te kha engma soilova kan kal loimo kan tlai emo ania min hrem ani chuan engma kan soi thei lovang chuwangin har satna kan neya hla kan zir thei don loimo kan tlai don emo kan fe chhona tura te kan hlarem na tura te kan til thei don lo ni thleng poin a chan chiang tak soin conductor emo director emo hril thin tur ani tin hei mitam tak chu conductor in hlazir turra aron chhop chho hi soisel kan ching ani hi thil poi takani chin ho lo tur ching me kan omani puin sim tur ani hei conductor zong zong chu ani kherlo mai theya hlazir tur te hi pathian ron chungtin an dil thina an buat sei thina ni chu kan hlazir tur conductor rina uluk taka abuat sei alo chhop chhuwa member tina kan soisel hi athiang lo amoi lo ani pathian poipo kan soi theya conductor po kan tin hol thei chuwangin conductor rina hlazir tur ron chhop chhu reng amoi lo kan ti ni poin kan sak chak lo zong ani poin phur taka zir tur ani soisel lo tur ani tin hlazir chhungin thil dang ngei tu lo tur ania thil dang ti lo tur ani tunlai a chuan hei hnathok mi kan nia zan lama te po na sang kan thok thin amai ro chu hlazir tura kan kala ni chuan khata khan kan ril ru kan pitur nia thil dang ngei tu te phone lo khoi te le hlazir ngai sak lo zonga te kha ti mia lo tur ani tin conductor ina min kai hroi dan chungchanga conducting ani mo discipline ani mo kan tu khoplo thuron te kan pedu ni chuan midang bula rela se mai lovin ama hne nai mo director te hne nai mo kan tu khoplo na te emo thuron kan pedu te ni chuan khating te kha fel takin hril thin tur ani chutianga chuan conductor ril ruzau le polite tak chuan hlim takin adong song thei don ani chu zo rong bolna tan po hen apoi mo midang bula in rel chiam te kha ti lo tur ani conductor kan suyang khan conducting min kai hroi dana asol favai dana ani mo hlamin zirtir dana ani mo discipline kan ko chungchanga te kan du khoplo ni chuan emo thuron te kan pedu ni chuan ama hne na emo director hne na hril thin kha afin thlak ani tin ahmalama kan soi zaipol ina program kan nei dona mani tan te zaipol kan rong bola turtana tong try kan ti rol khan conductor po kan tong try sak thin turania tharau thiang hlim hruai na hnuya
zaipol member te min kai hroi theinan kan tong trai sak fo tur ani tin pol anga kan rong bol na ti chetu pakhat chu in rel te sui sep sep te kombik nei te hi ni ti lo tur ani a song song chuan an ni lo meichhe hi an ching bik tro kombik nei an ching thin hi thalowa tin zaipola tel tir tan phei chuan khatianga kombik kan ni lo phei chuan a in thlorun oma a kho har thlak thin ani chuwangin zaipola kan omani chuan a senior kan ni mo a junior kan ni mo kombik nei lo tur nia in relte phun nip nip angchi ti lo tur ani in ngei takin kan om ho tur ani kan hrit phak lo tur tok vela mi real ni om fashana kan han phun sep sep te hian amoi lova chuwangin kan film khur tur ania in kombik nei te phei hi chu ti thak lo tur ani tin zaipol tam tak hi chuan in koi hruai na dan kan nei thin ani kan in koi hruai na dan te kan zom tur nia kan zom thei don lo ni chuan zaipola tel lo te pawh kha a fin thlak zawk mai thei ni kan rong bol chan kan zai chan ama pathian fakle choi moi hi kan da poimo ber tur ani zai moi lam a in he zai moi te chu apoimo khop mai tro zai zerna phei chuan zai moi te kha apoimo ni tro vowel te consonant kan ti te o in choi rual blending lam te po tam tak soi turo mang khang kha apoimo lutuk amai ro chu ama sa zo ka chuan ama pathian fakle choi moi kha apoimo tur ani nungin kan zai chuak tur ani chuting tur chuan pathian tharau thiang him tran puina kan momo ani kan zai anung ani chuan amoi don amoi sa mihring tilom tur kan ni lova pathian tilom tur kan ni chumi tur chuan tharau le ti tak zetin fakla mangin pathian chu chibai kan buk tur ani tru mihring tilom tum nila kan zai chiat deuh chang chuan an lom lo don amai ro chu mihring ngai kan lo zai chhedo ni poin pathian aru pui chuan atok ani amai ro chu chuti rol chuan mason tur kan nia zai moite khating lam te po kan ti thau tur nia chuti rol chuan ma sa zo ka chuan pathian ro puina tur hian ke mani kan hlan phot tur ani kan hlanin lamin tin atober na tan kan rong bolna kan mo kan hlarem mangin ti tiang tharau bo te piang tharlo te po kan ti thing chu thiang mi te chuan la li suan lo nei theini ti hriain kan theina zong in pathian tan kan in petur ani zaipol za hi pathian hen amhang thei khop maya tro tharau nun ril tram te tan te piang tharlo te tan pon yang chu tro damna ani thin ani chuwangin zaipola kan tel hi a hlu ni mo pathian rong bolna poimo takani ti hriain theitop kan chhuah tur ania mitam tak pathian fakchak an omlaia an thei si lo lai te natna khuma an omlai tin keini ro chu dam taka pathian in min lo om tir te zaipola kan tel thei hi a hlu ni chuwangin kan in chuang tur ani pathian fakle choi moi zel turin ke mani in hlan thuila kan thatlai hian zaipola itel zelang u